Nia, tun tuma kan sorkar ah hi chuan kan buaipui ber chu sawi anga a taka thil thleng lo hi a nia. Pu ber atangin kha kan ram pumin kan buaipui ta chu a nia. Marawh chu mipui hian a rin dan tawk kan thiam ve tawh mai a, chuti em emin kan thin pawh hi ur tawh lo niin a lang a. Nula pakhatin engah nge dawt min hrilh a tia bialpa hnenah kan CM pawhin sawi sawi a kan thinrim bik hleinem a tih ang deuh kha a nia. I check gate te hi siam thei an nia ka sawi ang khan Customs Act a thuneihna zawng zawng hi Police hianin an exercise thei, delegate vek a ni tawh. Tin, khami an tihna chungchangah khan case siam sak thei a ni lo, tuman an khing thei lo. Chuti khawp chuan an zalen a, thuneihna an nei sang a ni. Chuti chung chuan a tireh zawng ni lovin, a regularize sak zawngin, a legalize sak zawngin GST te an la a, tichuanin gate pal tlang theihna tur zawngin a state sorkar berin khatia tih tlat chuan a agency lian zawk custom ho leh Assam Rifle ho te pawh an tan chet ngaihna awm tawh lo. Assam Rifle Major General te pawhin kan sorkar hnenah a rawn complain zawk a ni a, mahse an che tlat lo. GST an lak atang khan an legalize tawh a ni tlat a na. Chu chu a nia, India ramah hian state sorkar hriatpuia smuggling awm chhun a nih ka ring. Hei chuan pha thei lo ang.